Kan neih chhun lo ni ve se. Ziaktu, Sangte Ronald. Tirhkohte bung thum chang ruk atanga chang riat. Nimahsela, Peteran tangka leh rangkachak engmah ka nei lo. Nimahsela, ka neih chhun ka pe ang che. Nazareth Isua Krista hmingin kein kal tawh rawh, a ti a. Tin, a kut dinglam a chelh a, a kai tho ta a. Tin, thawk leh khatan a ke te leh a kheimit ruh te chu a lo chak ta nghal a. Tin, ani chu a zuang tho va, a ding a, ke in a kal tan ta a. Tin, ke a kal kal leh zuang zuang leh Pathian fak chung zelin biak inah chuan a lut ve ta a. Ringtu inti vek tho si hian engatinge ringtute zui zel tur thil tih theihna chuan min zui zel hlawm loh le? A chhan ni awma lang ta ber chu Lal Isua Krista hi kan neih chhun a nih loh vang ni berin a lang. Lal Isua hnathawh leh a thil tih zawng zawng hre vek mah ila, rinna a A thihna leh thawh lehna nghawng lo inbel tak tak lo hian khawvel thilte rilrua buaipui lian kan neih tel thin vang hi a nih hmel ber asin. Chu pawh la ni mai lovin tu emaw chan turah chauh kan dah te hi a ang a, ringtute a tih tawh chuan Lalpa ringtu tawh phawt chu Min huam vek si a. Kan hman ngam leh ngam lovah ringtu kan nihna fiah a rem khawp ang. Nunpui ngam tak tak kan nih hi a ngai ni. Chutilo chuan ringtu hi than a har thin. Pathian thuin tu pawh amah ring chu an mual pho tawp lovang a lo tih chauh pawh hi huai taka min kaltir theitu a ni thin si a. Thil tam tak kan ngaihtuahna hian Pathian hnathawh kan hmuh tur ang hi min hmuh tir loh phah fo a nih hi. A thil tih theihna hi ringtute ah ngei a dah si a, tumah duhsak bik lah a nei hek lo. A hmang ngamtu kutah thil tih theihna chu a lo lang tawh mai thin. Amah avangin thil zawng zawng hi Lo awm vek an nih lai hian a siamtu aina siama hi buaipui zawkah kan nei thin si a. Ringtu inti tho si hian a thlamuanna kan chang thei thin lo a nih hi. Ringtu chu a tawngtaiin Pathian nen an inpawl fo thin. Ringtu tawngtaina chu Pathianin a lo ngaithla thin a, kan dil pawh hmu tawhah kan inngai mai bawk thin. Chutianga kan tawngtaina thil ti thei tak chuan hnehna pawh min pe bawk thin. Anih chuan tawngtai thil ti thei a lo ni a, Pathian ropuina pawh miin an hmuh phah thin a ni. Leh ta si lo se tia ngaihdan lo lut thin hi Pathian thil tih theihna ai hian thleng zawk tura ngaihna hian min ti dawih ta reng thin a ni. Huai takin awm ila rinna nena tih hi a thlawn ngai lovang. Lal Isua en lova mahni kan in en thin avang te hian Pathian ropuina kan hmuh loh phah fo bawk a nih hi. Kan nung kan che kan awm hi Lalpa vang a ni si a, amah lo hi rin tur kan nei miah si lo. A khawngaihna avanga tun hun te pawh la hmu chauh kan ni a, min siamtu leh min enkawltu ber ring ngam lo leh thil dang buaipui bera neih hi a mak mah zawk asin. Lalpa rinna nen nung ila, amah chauh kan neih chhun lo ni se, amah avangin kan dil kan hmu ang. Marka bung 60 chang 78 80. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak ang a, tawng thar te in an tawng ang a, rul te kutin an la ang a, thihna tur eng pawh in mah sela, engmah an ti lo vang a, damlo te chungah an kut an nghat ang a, an dam zel ang, a ti a. Lalpan malsawm cheu rawh se.